he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu angte tam theng be ron ti chua ka tum don ani lome tuna kan Thawnthu ngai thlak tur chu RANGKACHAK CHAKAI ti ani man la hian lendeng tu pakhat hi a oma nupui le fa pathum aneya tuk tinin lendeng turin a chuak thina asanga man apiang te chu lalpa hna a hral thina ni nikhat chu asanga man zinga chuan RANGKACHAK CHAKAI hi aman tel nol maya in alo thlen chuan asanga man te chu thleng mawi taka da a ma se a RANGKACHAK CHAKAI ve thung chu ada hranga a chan chu a eng mawi sut mai bok si ni ti chuan almira chhuar sang bera chuan a da ta a chuti lai chuan a nupui chuan sanga te chu a thian faia a then fai pa chuan a korfol chu sang deuh taka a pawh chho awang chuan a ke te chu an lang theia chu vele o hian potharo I korfol kha potharo I ke te an lan pha tak kha a ron tia chunu chu makti takin han hoi kwal vela chuta thil lian lo tak mai RANGKACHAK CHAKAI chu muta a chuta chakai hne la chuan enge a I tong thei ni hi ani tiro nang chakai chhelu tuk mai atia a chan chu a thil ron soidana chuan alom vaklo awang ani ti chuan chakai chu lain thlenga ada ta a pasal lo ho chuan zanre ei turin an thuta a chuta chakai in osin tak mai hian keipo tlem chumin pe vero aron ti chu an hreta an zawai me chuan makan ti hle maya ma se ei tur chu an pe ve ta thova pa berin chakai chaw pek na thleng laksona tum chuan chu thleng chu RANGKACHAK hlirin a lo khat ti a hmuta maya chu tiang ani tin thlenga chuan RANGKACHAK a lo om zel awang chuan chu pa chuan chakai chu adu ta tel tel maya nikhat chu chakai chuan sanghaman tu nupui hnela chuan lalpa hnela vakalla a fanu Naupang zawk chu nupui atan ka nei du thu va hril ro atia a soyang chuan chunu chu lal hnela vakalin chakai in hril tura ati te chu a va hrila chu thu lalpa in lo hriat vele chuan a fanu le chakai in nei tur anga a ngei tu chuan a nui chu aza ang reng khopa ma se chu in nei som na chu a hnial fi thalem lova a chan chu rorel tu lalfim khur tak ania chu chakai chu lalfapa in tidang lamani ti a hrekar ani chuta sangaman tu nupui hnela chuan kapi va hotala chakai hnela chuan ka thil nge te ati puitlin thei chuan ka fanu chu nupuya ka nei ti rang ti ilo hril don ania ka thil nge chu naktuk zinga ka khesl ma hian bang ka kul ai sang asatur ania chunga te chuan khovel hmun hrang hrang atanga pangpar te chu a par tir tur ani atia sanghaman tu nupui chu a hoa lalpa thu cha te chu chakai hnela chuan a hrilta a chuta chakai chuan sanghaman tu nupui hnela chuan RANGKACHAK tiang a pe a hei hi kengin lalin kota chuan lalpa in a ko hmu na che hmuna vakalla voithum vavaila ti chuan naktuk zinga chuan bangsang tak chu lo om mayang atia chunu chuan chakai hrilang chuan avatia alo ho le ta atuk zinga lalpa alo tho chuan enge ron hmu a irin ni e lalpa min hmu lai nge chuan lungbang sang tak asoi ang chia chu alo om ta chuta chu nutar to tak chu lalpa hnela alo kal le a lalpa iduang tak chu ti hlotlin ani ta e avatia lalpa chuan a thalut tuke ma se chu ti mai chuan ka fanu hi pasal ka nei tir ngal ngot theilowang kalal in ma hian huan lo om phot se chuta chuan mun thuma tui chik chuak thei fountain om sela fountain pakhat chuan RANGKACHAK ti chuakin a pahnih na chuan lunghlu a pathum na chuan eng tlemoi tak ti chuak bok ro se alo tia chunu upato tak chuan a tiang ken chuan lei chu voi thuma han vo a atuka chuan huan alo om ta lalpa poin a fanu chu chakai nu puya tan nei
tira phalta ani atu ka tan in ne na turpo anrel thuta ngala chuta chakai chuan sanghaman tu upato tak nena chuan he tiang hi kengla tlang pakhat vawala mi pakhat dum deuh alo chuakanga enge idu aron zo tang che nang chuan I master lal chuan I hnena min ron tirani ani chuan RANGKACHAK thawmhnaw ni ang mei chu lo thon turina du che ni itianga penge che turin isiam turaniang chu baka lalnu korfual tur RANGKACHAK le lunglu te a chei phul hmuna pangpar moi tak ang maya moi po rondil tel nga lang che chung pahni te chu miron ken la chuan RANGKACHAK cushion po miron ken tel bok don nia atile a ti chuan putar chu kalin ti tura chakain a hril te chu avatia korfual ro pui tak mai ron hon chu chakai chuan a ha a chuta RANGKACHAK cushion a chuan a thu chho ta a ti chuan sanghaman tu chuan cushion chu chakai om chung chuan lal in a choi phei ta a korfual dang pakhat chu monu hak turin a king tel bok ani in nei na hun ser chu an tran ta ngala anin nei zo a lalfanu le chakai chu an pahnih chawa an om vele chakai chuan ani na dik tak a hrilta a ani chu khowela lal ro pui ber fapa ani thule doi ani awanga chhuna chakai nia zan alo ni vele a tlangwala a chan le thin thu te chu a hrila chu baka adu hunhuna muwa a chan thei thu a hril boka a chan china soi zo rual chuan a in thing faka tlangwal hmel thataka alo changta a ma se tu ka chuan a chakai kora chuan awalu alo ngai le ta a chu tiang chuan ni tinin a chhun zom zel thina nalfanu in chakai a duat dan le thataka angai sak dan te chu dal chung kwa chuan mak an ti thei hle maya engemaw thuruk om tlatin an hria ma se an en thlaka an bi thlak thin poin engmah hriat le hmu chhuah an nei thei zilo chu tiang chuan kum alo veita a chuta lalfanu chu lo rain fapa anei ta a hmingah chuan Benjamin a phua ma se anu lalnu chuan thil han thlen chho vel dan chu mak ati top thei lova a topa phei chuan a pasal hnena chuan an fanu chu beturin a hril tangot maya chutia fapa an han nei ta ka chuan an fanu chuan chakai chauh ni lo pasal dang a nei em ni zawk ti chu zot turin atia ma se an fanu an zola in an fanu chuan chakai pasala ka neia ama chau chu ka nei reng bokang tin alo chhang maya chuta lalpa chuan I hmingin in ti siakna ka buat sei don ani chuta tel tur chuan khowela lal fapa te zong zong chu ka som don ani chung zinga tu emo ber po in atilom che ni chuan chu mi chu pasala I nei theang atia tlai alo ni chuan lalfanu chuan a pasal chakai hnena chuan lalpa thil tum chu a hrilta a chuta chakai chuan he tiang hi kengla huana gate so vawala midum pakhat alo langanga ani chuan enga tinge min ron kova enge min mamo nei nei tin alo zo tang che nangin I master lalpa chuan RANGKACHAK om pho a sakor le silver apple te adu ani itianga chungte chu min ron pedon ania atia chutiang chuan lalfanu chuan avatia ti chuan chung thil chu a pasal chu aron hon sakta a atuk tlai lama chuan lalfapa a pasal chu intlan siakna a tel tur chuan a in thuam ta a chhuah hma chuan a nupui hnena hei kakal to dona hi hrarangang che min hmu huna chuan chakai ka ni ti hi soi reng lovang che ilo soi chhuak ani vai chuan thil thalo lo thleng mayang I unaw nu tuk vera lo dakla chulai chu ka sakora chuangin karon kalpelang silver apple karon the chawanga I kutin lo dongla ma se tunge kani an zo che po in ka hrelo I ti zel don ania atia anupui chu fopa tilo tura ti te chu an hril non le a chhuak ta a lalfanu chu a unaw nu hnena kalin tukvera tang chuan in ti siak chu an thlir ta a chuta a pasal chu an omna lama chuan a sakora chuang chungin alo phea silver apple chu ron vom chowa anupui chuan alo don vele a pindan lama chuan a phei ta a nakina chuan a pasal po lo lut vele ta chuti lai chuan lalpa chuan angei tua thina
a fanu chuan chung lal fapa te chu a ngei venang poina lang lo ti a hmu thei a chuwang chuan in tih siana dang a buat sei le ta a chakai po chuan an pui hne na ti tur angai poka hril le a ma se tun tuma chuan silver apple ni lovin rangkachak apple zok la turin atia ma se in tih siana tura akal hmain at du pui hne na chuan tuna chuan voina hian min phat san don ti ka hria atia anu puila chuan tu hne na ma a hril lo tur thu soin a tang ve na samaya chuta a pasal chuan a hril ngan le a akal chhuak le ta tlaya chuan lal fanu chu a unau nu le anu nen tukvera an lo dak lai chuan lal fapa chu a sokora chuang chung hian a ron lim phei phut thuta tukvera chuan rangkachak apple chu a ron vor chho le ta chuta lal nu chu thinrimin a phar ta chiam chiama a fanu benga chuan a ben pa chuan mi anu khalal fapa tal po khan a tilom thei chen ange a ti tuara lal fanu chuan a hlo em awang chuan kha chakai kha ama hi nialom tin a chang tamaya po ni se ama a lo hril si lo awang chuan a thin chu ala rim hle maya a fanu pindara chuan a tlan lut thuta chuta chakai komkoro chu chakai komkoro chu lo lo oma rang taka lain me a chuan a pai lut tamaya chu vele lal fanu chu lung chetakin a trapta ma se chu chuan om zia nei chuang si lo a pasal chu alo le tangai reng lo ani tuna chuan lal fanu chanchin chu lo da thahri photila midang chanchin soi lokang ni kha chu putar pakhat hi luite a kalin a chang thop ei tur chu tuya chi atuma chuti lai tak chuan tuya tangin ui alo chuaka putar kuta chang chu ron chu sakin atlan pui ta dai maya putar chuan ui chu awoma ma se ui chuan kongkhar bula lo thleng man to a honga aluta putar chuan an zui lut ve ngala ui chu a phalo na a kailona lon chovin a top chu a han thlenga chuta ma chuan lal in ro pui takhi a han hmuwa a han lu chuan hol zau takhi a hmuwa chuta chuan dokan hmu in dokan chu mi som pahnih kil thei tura chhopsa vek ania milem lian tak pakhat phena chuan a bi ruta a chulai tang chuan engthil nge thleng ti hriat tumin a bi takar maya chu hnu lo ni chuan thawm beng cheng takhi a hreta a hlau lutuk chu a khur zoi maya nakina chuan a huai sen na som khomin milem phena tang chuan awa bi le ta deka mu som pahnih lo thlok kwal vel chu a hmuta a thil hmu wang chuan a hlau le zuala mu te chu fountain a chaw tawlh bulah chuan an va thloka an in buala voile khata an zawai chuan tlangwal hmel thataka an ron chang tamaya chuta an zawai chuan dawhkan chu an kil ta a an zinga pakhat chuan a wine no chu lek kangin kapa lo hrisel nan atia a pakhat chuan kanu lo hrisel nan a ron ti ve le a chutiang chuan midang te pawh chuan an ti ve dan dana an zinga pakhat chuan ka hmeichhe duh tak lo hrisel nan rei tak thataka a dam zel thei nan ma se nunun rong tak chunga an chi om ro se karang kachak kor a hal tu kha ania atia a soipa chuan lung chetakin a trapta a ti chuan tlangwal te chu lo tho chuakin lunga siam fountain bula chuan kalin mo an changa an thlok bo le ta a putar po chu a chhuak ve ta ngala khuen line in lampanin a hor ta a hnu loka lal fanu dam lo thu a hreta a adam dan tur om chhun chu thon thu hril ania ti chuan putar chulal hna khesla chuan avakala a thil soi ngai thaturin lal fanu po alo oma chuta leihnuai lal inna thil thleng mak teu chanchin chu a hril ta a soi zo man or tia chuan lal fanu chuan chu lal in ro pui chu a omna ala hriat lo te azota putar chuan ala hriat thu a hril ta a lal fanu chuan putar chu chulai hmuna hruai turin a ti ngala putar chuan a hruaya a hmun an va thlen chuan lal fanu chu milem phena putar chuan a bi ruk tira chuta chuan ngawi ranga om turin a hril hnu chuan ani po milem phena tho chuan a bi ru ve ta nakina chuan mu ho chu an lo thlok le a tlangwal an ron chang le ta lal fanu chuan an jinga pakhat chu a pasal ani ti a hriat vele a bi ru na tang chuan chhuah tum hala ma se putar chuan a lo dang bet thei hrama
chung tlangwal te chuan dawhkan chu an kil biala chuta an zinga pakhat chuan wine no chu lekangin ka hmeichhe duh tak lo hrisel nan rei tak tha taka adam thei nan ma se nunun ro tak chunga an chia ro se karang kachak kor hal tu kha atia chuta kher chuan lal fanu chu a in sum zo to lova abi rukna tang chuan lo tlan chuakin a pasal chu a ron pom ta a pasal po chuan tunge ani a lo hre ve ngala anu pui hne na chuan ila hria em khaminia min phatsan tur thu ka soi kha tuna chuan thudik ka soi ti chu hre tong chu tiro ma se khatiang thil thalo lu tuk kha chu aliam to lom min lo ngai thate hetianga doi hian thlathum ka om doi hian thlathum kala om angaya chu hun aral ma chu ka kianga hen om ve thei mai angem ti in azot ngala ti chuan lal fanu chu bula chuan a khosa ve ta a putar hne na chuan khesila chuan valet le tala kanu le pati hne na chuan heta ka chen thu hi vashilang che atia putar chuan lal nu le lal pa hne na athuken te vashil chuan an lo lungai khop maya ma se thlathum lo ral chuan lal fapa an doina po lo top ta a mua a chan thin po lo topin tlangwal alo ni le ta an nu pa chuan in lampanin an hole ta ti chuan hlim takin anom ta ani a top ta